Khaile Jeronimo crime video thar a lo chhuak leh ta. Tun tum chu Jeronimo investigator te tana thulawmawm heavy u chhuak puan tur kan nei tlat mai. Kan channel min lo ngaihhlut sak a, min duhsaktu te tan hun eng emaw chen a ruka kan lo buaipui hnuah Jeronimo merch chu kan peih fel ta rup mai a. Kan subscriber te tana kan merch tih chhuah te hi product quality tha, size huap zo leh print tha si, Man man tak si tih kan duh vangin a enchinna te pawh kan uluk em em a. Tunah hian Jeronimo logo chuanna mipa hmeichhia leh naupang t-shirt te, jogger pants, mug, tote bag, sweatshirt, hoodie leh a dang te colour duh thlan thei. Jeronimo channel dot blinkstore dot in ah hian awlsam taka lei turin a awm ta. Jeronimo investigator zawng zawng ten kan merchandise hi min hlut sak ve ngei kan beisei. Description ah hian a link dah a ni a, dawr thar lawm nan heng bungrua eng pawh hi in leiin checkout dawnah coupon code hawrawppui vekin Jeronimo ten in hman chuan 10% discount a awm nghal bawk a, kan subscriber te kan hmangaih em chu avangin he code hi tun thla chhungin mi pakhat tan duh duh zat a hman nawn thei e. In thiante, in chhungte, in hmelhriat te zawng zawng min lo hrilh chhawn sak ve dawn nia. He video hi entertainment leh educational purpose atana tih a ni a, mi rilru hruai kawi zawng leh tharum thawhna promote tumna a awm lo. Tin, a chhunga thute hi internet atanga lak khawm a ni e. Kum 12 favangin tan dawn lai a ni a, sumdawng lian ve tak kum 56 mi Charles Butler chu a fanu nen inlua sumdawnna bul tan thar tumin New York khawpuiah hma thar an la chho mek a, an nun rahbi thar an han kai tur chu an phur dun hle. An tum dan chuan Charles-a chu Florida lamah a la awm tho vang a, Molly chu an inluah chuan khawsaiin a pa chuan a kar tawn thin dawn a ni. Charles Butler hi Queens khawchhuak a ni a, kum 20 mi vel a nih laiin New York khawpuiah hian an pem lut a, chuta tang chuan Florida state lamah thiante tlawh turin a zin a. Chumi tum chuan a hnua a nupui ni ta Kimi nen intawngin an inkawp nghet chho ta viau a, a hnu rei vak lova inneiin fanu Molly an nei zui a, chumi hnu chuan Margie leh Maxwell-a te an nei leh bawk a ni. Florida state lamah chuan sumdawnna an bei chho va, amah zeiin customer han dawr vel te chu a lo thiam phian mai a, pizza dawr a hawng a, Central Florida miin a pizza sem kual home delivery ti hmasa ber pawl a ni nghe nghe. A sumdawnna kawngah chuan a tluang viau a, insurance company te din chhovin a hlawhtling viau zel a ni. Amaherawh chu Chutia a sumdawnna lama a tluan viau lai chuan mimal nun lamah harsatna a tawk chho ta tlat mai a. A nupui Kimi nen chuan hun eng emaw chen an intih thiam loh hnuah inthen zai an rel ta a ni. An inthen dan lah chu an an inthen chiang khawp mai leh nghal a, han inbiak zui leh ih pawm lovin an thlawn hlawl hi ni ber a, an fate erawhin an la kar tawn reng thung a. Anni pahnih pawh chuan an khap lem chuang lo. An fate hian an pa Charles Butler-a hi an ngai em em a. Ani lah fate bula khawsak thiam, fiamthu nena mi chawhhlim thiam tak a lo ni bawk nen, a bula awm chu an thlahlel hle thin a ni. Hun chep tak karah pawh a fate tan chuan hun a lo insiam hram hram thin a, khawlai an len ho chang te hian pa ber chu a uang berah tang thin a, A chang leh a zai vak vak a, a chang leh a lam thul. An fapa Maxwell-a phei chu la naupang bawk nen a thiante zingah a fiam zak fo reng a ni. Unau zinga upa beri hmeichhia an nih hian pa te an chhunin an zia an phawk duh bik an tih hi a dikna chen a awm a ni maithei. Molly pawh chuan a pa hnung zuiin New York khawpuia sam siamna dawr ne sumdawnna bul tan a duh ve a, tichuan A pa nen chuan inthurualin heti hian ruahmanna an siam ta a ni. A nupui Kimi nena an inthen hnuah chuan nupui dang neih leh pawh hnial chuang lo niin a lang a, chu chu a fate pawhin an hriatpui vek bawk a, mahse chuti chung chuan a duh taka tawn hma chuan hmanhmawh tum hran lo va, internet lama ngaihzawng zawnna velah pawh a active ve hle thin a ni awm e. Chung atang chuan Brooklyn lam mi Anna-i nen an intawng ta hlauh mai a, chu nu lakah chuan Charles-a chu a tui ral hneh hle. Tleirawl in ngaizawng tir ang maiin chu pathlawi phan chang chu a khawsa a ni ber a. Chutah a mai maiin a fate chuan phur zawk emaw tih mai tur an la ni zui a, an pa chhas thar neih chuan tuipuiin a tan harsatna engmah an siam ngai lo a ni. A ruahman lawk angin September ni 15 kum 2022 khan a fanu leh a bialnu tlawh turin Charles-a chuan New York khawpui chu pana a hlimin a phur pawh phur hle. Ngaihzawng nghet nei ni mah se, a fanu chu zan tin chhuah san a tum chuang lo va, September ni 17 thawh tan zanah chuan chhuak lovin a fanu nen chuan hlim takin an inkawm a. An duh dan ang taka New York khawpui an inben bel tak dan te, Molly pawh sam siam mai ni lo, hair stylist ngat a han ni ta te leh an hmalam hun te sawiin an hlim dun hle a ni. A tuk thawh leh ni tlai lam chu a bialnu Anai nena hun hmang dun turin a ruahman lawk a. Chumi tlaiah chuan Anai nen chuan zanriah an kil dun tur thu te, chumi hnuah movie en dun an tum thu leh zanah pawh Brighton Beach Brooklyn-a a inah a riah nghal tur thu a fanu Molly chu a hrilh thlap a ni. Chumi zanah pawh chuan a fanu chu message a biain an hun hman dan chu fiamthu deuh hian a la report reng a. A bialnu bula awm lai reng pawhin a fanu chu theihnghilh lo tih a hriat hle. An a inei rawngbawla thiam zia te, a ei puar dan te leh nuam a tih thu te a va hrilh ve zel a. Tin a tukah Anai chu hnathawka kal leh tawh dawn avangin ani pawh a fanu bulah chuan a rawn haw leh tur thu te, Restaurant a chawchhun ei dun hman a rawn let leh a tum thu pawh a hrilh bawk a ni. Tin heti lai hian Molly hi Florida lama zin a lo tum ve mek a, chuta a thlawhna ticket leina tur chuan a credit card a hman theih lo avangin a pa chu lo pek sak mai turin a dil a, Charles-a pawh chuan naktukah min rawn hrilh tha leh la kan ti dawn nia tiin a thlah thlap a ni. Amaherawh chu a tukah chuan Charles-a chu a reh ta vang vang mai a, Molly chuan ticket te chu tih fel a duh tawh sia. A tawp a tawpah a beidawng chuan a pa chu message va thawnin ticket kha min book sak ta em a va ti ta tawp mai a. Vanneih thlak takin a pa chuan a rawn chhang hlauh mai a. Ka tihpalh lutuk, honey, ka nuam sam vak lova, nizan kan party nasa deuh aniang a rawn ti a. Chutia a pa in tha taka a rawn reply chu lawmawm tak a nih laiin Molly chuan mak tih deuh a nei ta tlat mai. A pa chuan hming hrang hrangin a ko duat fo va, mahse, Honey tih kher chuan vawi khat mah la ko ngai lo a ni. Molly chuan mak ti deuh chung chuan, Tunah chuan a to vek tawh dawn a nia tiin a han reply leh a. A pa chuan, Aw pawi lo, lo la tawp rawh a rawn ti leh ta tlat mai. A lak tumna ama card a hman theih loh avanga lei sak tur a ngen nin a nana, chutia lo la mai tura a rawn ti leh vel te chu mak a ti telh telh mai a. A ngaihna hre lo tak hian Molly chuan min lo lei sak mai teh a han ti ringawt a, chu bak chu an inbe chhunzawm ta lo a ni. Tichuan Molly chu hnathawk turin a chhuak ta a, tlaia a haw chuan a pa chu inah lo awm tawh tur a ngai a, mahse in chu lo ruak huai mai a, tumah hmuh tur reng reng an awm lo. Molly chuan a pa chu phone a han tum a, mahse a lo in switch off hmak mai a, a chanchin hre hnai ber tura ngaih a pa bialnu Anaila a phone number a nei bawk si lo. Chutiang chuan Thawhlehni chu chanchin engmah hre lovin a hmang liam ta ringawt mai a, chutah a tuk ni lai niah pawh chuan engmah thu thar a la hre chuang lo va. Mi nula rim han buaipui chiam lah a ni thei chiah bawk si lo. Chutih lai mekin a insurance company a hnathawkte chuan an biak theih loh thu sawiin chanchin an rawn zawt tlut tlut tawh mai leh nghal a, a rilru a phili tan tawh viau a ni. Chutiang chuan Nilaini pawh chu a pa chanchin engmah hre lo chuan a liam leh mai a, a tuk ni nga ni ah pawh chanchin thar hriat tur a la awm ta chuang lo. Tichuan, zirtawp zanah chuan a tih ngaihna hre lovin a pa computer chu a han on risk ta tawp mai a, chuta tang chuan NIE mail chu a hre thei ta hlauh mai a. Chu veleh a rang a rang a va be nghalin a pa chinchang chu an zawt nghal thuai a, amaherawhchu. A beisei loh lam daih chhanna a dawng ta tlat mai. Anai chuan Charles-a chu a tum angin nilai ni khan a chhuak tawh a lo ti daih mai a. Tin, a hnu lawkah message-in min rawn then ringawt a, a bak chu a chanchin engmah ka hre zui tawh lo, biak pawh kan inbe tawh lo, a rawn ti zui bawk a. Mawli rilru a ngaihṭhat lohna lo awm tawh chu a zual ta telh telh mai. A pain enai a duh zia a hre chiang a, a hlim zia leh nupui tana neih tumin inhualna zungbun te pawh en thut thut tawh tih te thlengin a hria. Chutia chhan leh vang pawh sawi tur awm lova a han then leh rik ngawt chu a awih chiah loh deuh a ni. Mahse chung a rilrua zawhna awm te chu sawi chhuak nghal lovin a nei hnenah chuan ka pa chu bo nih chu tiin a pa nen an hun hman dan te chu a han zawt chiang a. Enai chuan thawh leh zan chuan zanriah an kil dun ngei thu a sawi a, zanah pawh riak dun nghalin zingah hnathawk turin a chhuahsan a. A thawhna hmun a thlen hnuah pawh message in an la inbe reng a, mahse, chumi ni chawhnu lampangah chuan inhnial leh inhauh pawh awm chuang lovin message in a rawn then ringawt mai niin a sawi a ni. A message ah chuan, Florida lamah ka let dawn a, min theihnghilh hmak la ni mai, a rawn ti ringawt a ni awm e. A thusawi chu Molly chuan awi harsa a ti ngang mai a, Thil dik lo eng emaw tak chu awm ngei a hriatna a nei ta. Min rawn then a tihna message chu en han dil a, chutah Annie chuan a delete vek tawh niin a insawi tlat bawk si a, rinhlelh lo a har tan ta viau mai. Amaherawh chu amah Annie sawi dan ve thung chuan chutiang chhan bul fuk pawh awm lo, a hma inhauhna pawh nei chuang si lova inthen ngawt chu a la naiin a zawmna te pawh eng emaw chenah a ti bawrh bang ve a, Chumi rilru na chuan amah a hriat reng theihna tur thil te chu kawl reng a duh lo va, a message te pawh chu a delete nghal vek niin a insawi a, a awm ve leh thluam tho mai. Amaherawh chu, Molly chuan a thusawi chu a awih ve thei ta hauh lo mai a, a mizia a message han chhut dan velah te chuan an inthenna leh a pa bo thu te pawh chu a la lap riau hian a hre tlat mai a. Inthen tawh mah se, a bo tih a hriat chuan phili ve deuh turah a beisei a ni ber. Molly chuan a ni ringawt chuan tih theih a nei tlem hle tih inhriain Anai hnenah chuan Police hnenah ka report dawn tiin 911 a dial ta tawp mai a ni. Tichuan, Police te chu an inah chuan an rawn thleng phei nghal thuai a, a pa bo chungchang a hriat tur awm ang ang te chu an rawn zawt fiah a, Molly pawhin a hriat apiang chip chhiar takin a lo hrilh ve bawk a ni. Molly chuan a pa hnen atanga a message dawn hnuhnun te pawh kha eng emaw dik lo awm hian a hre tlat mai a, a pa thil type thin dan nen danglam a ti tlat mai a ni. Spelling ho te te pawh dik lo deuh deuhin a rawn chhu a, tin a pa tawngkam ni awm lo tak tak te a rawn hmang bawk a, a pa chuan sap tawng a pai thar ta thut emaw tih mai tur a ni. Tin a pa chu ni se hawrawp tein inzawm vekin ok a tih mai na thinah te chuan hawrawp pui ngatin a laiah full stop dah thlapin o full stop k a rawn ti rup rup bawk a. Message a a pa biaka a biak chu midang niin a ring deuh tlat a ni. Police te tan pawh dawnsawn thiam a har a, han rinhlelh viau dawnin pawikhawina thleng nia rinna chhan tur a vang rih hle a, a message type dan a mak deuh e tih mai loh chu thil dang lam a awm hran lo. A phone a thi avangin i batlang thei rih lo te pawh a ni maithei sin tiin Chuti rup rup a hmalak chu tul lovah an ngaihsak ta deuh a ni. New York khawpui te angah hi chuan ni hnih khat han rawl bo zeuh te hi chu an tan thil thar a ni hran lo va. Dik tak chuan mipa te hian hmeichhe bula sawi chhuah vek tul tih lem lo thuruk eng emaw vawn kan nei ve fo va, mahnia tlatfal chak chang kan nei ve thin a ni. Chuvang chuan Pu Charles-a pawh hi a bo danah thil rinhlawm bik te awm a nih lem si loh chuan Pathlawi zan hnih khat han riak bo chu thil mak vak an ngaihsak lo a ni ber a. Eng thil emaw a rilru hahna te chhuak zang khai nan midang lakah han inkhar khip rih lawk a duh te pawh ni mahna a nih loh pawhin chance dang neiin ration pe turin chu lamah chuan a lo liam leh daih tawh te pawh a ni thei a, chutia mi bo zawn a han zawn nghal chiam chu tul ber lovah an la ngai rih a ni. Mawlin chutiang a khawsak mai mai chu a pa mi zia ni lova a ti lo tawp ang tia a sawi fiahna pawh chu police te tan chuan thu thar a ni lo tluang zel te pawh ni anga. Thutak khukin an khukpui vut vut duh tlat lo. Hma engtin emaw tala la tura han ngen chiam hnuah chuan Police te chuan report chu kan ziak lut hrim hrim ang a, mahse kan zawng nghal rum rum rih dawn lova kan lo ngaihven zui dawn nia tiin an chhuahsan leh ta ringawt mai a ni. Mahse chu ringawtah chuan Molly chu a innghat thei tawh lova, a pa chu thei ang ang a zawn nghal chuk chuk mai chu duh dan ber a ni a, A fate chuan an pa chu hrechiang an inti ve tawk a, eng angin party nasa pawh ni se, anni chu a hlam chhia ngai lo tih an chiang a, ni hnih thum lai chanchin engmah a sawi lova han rawl bo phei chu ti dawn lo tih confi takin an sawi ngam tlat a ni. Ni hnih khat an han nghah leh hnu phei chuan police te puihna tel lova mahni a chet chhuah mai thain an hre ta. Tichuan, Florida lam mi hnuchhui tura rawih theih private investigator Keith Freeman-a chu an be ta ringawt mai a ni. Chutih lai chuan Keith Freeman-a chu a zin haw Florida airport atanga in lam pana a tlan lai mek a lo ni a. Molly te unau mang ang awrawl chuan a rilru a hneh ngang a ni ang, haw tlang ta lo chuan a motor chu her lawp a, Pu Charles-a te awmna New York lam pan chuan a thlawk chhuak leh ta nghal a ni. Molly leh Freeman a inhmuh hmasak ber chu Pu Charles-a bo atanga ni ngahna a ni a. Molly chuan a thil hriat leh chet a lo lak tawh dan zawng zawng te chu hmaih neih hlau takin a han hrilh vek a. A lo fimkhurna leh a pa tana theihtawp a lo chhuah dan chuan Private Investigator Pu Freeman-a pawh a ti lawm hle. Ka hnathawh tur tam tak min lo thawhsak a nih hi mawle a ti ve hial a ni. Thil awm dan leh hriat thei ang ang te an an hriat hnua Freeman-a thu chhuak hmasa ber chu engvang maiin Enai chu i lo be tawh tur a ni lo ti ni bur mai a, Molly lo rinhlelh tawh sa chu a rawn tawmpui ve ni ngeiin a lang. Tin Charles-a chuan khawpuia chhuahsan em tih chu hriat hmasak tulin a hre bawk a. A tih dan beiseiawm ber chu a office computer atangin thlawhna ticket a book em tih enfiah a ni. Tichuan, a computer atang chuan a thil tih te chhuiin thlawhna ticket a la em tih te chu an han en nghal a. Tin, hmun dang atang pawhin ticket chu lo lak theih bawk avangin a account chet dan leh credit card record te pawh an chhui vek bawk a. Mahse, chutiang zawng zawng an en hnu pawh chuan Charles-a chu hmun dang panin a chhuak ngei tih finfihna tur thil engmah an hmu ta lova, New York khawpuiah chuan a la awm ngei niin a lang ta a ni. A phone pawh chu a tlang tak mialin tih thuah an call tlut tlut reng a, mahse switch off a la inti reng a, Molly-in biak a tum hnuah khan a la on leh miah loh niin a lang. Tichuan, a lan danah chuan ama duh thu leh tum reng vang chuan hmun dangah a kal lo a nih hmel a, amah a rawn inlar leh hlawl pawh rinawm tawh lo bawk a, Chuvang chuan Freeman a ngaihdan chuan anmahni zawkin amah chu pan hnai a zawn chhuah mai chu a kawng hmang ber nia a ngai ta a ni. Chumi kawnga a kailawn hmasa ber chu a awmna an hriat hnuhnun berna atanga chhui tan phawt mai chu ni a. Tichuan, a faten a kalna an hriat hnuhnun ber a bialnu Enai chenna in lam pan chuan Pu Freeman-a chu a thawk chhuak ta a ni. Ani chuan tawn hriat ngah tih takah en bik tur thil a lo hre thlap a, an kawt a va thlen chuan an building pawn leh a kawt vela cctv lo invuah chu a va hmu nghal mai a, chungte chu tu ta nge tih te leh a la hman tlak em tih te chu la hre chiah lo mahse chhete chuan beiseina a neih san phah ve deuh a ni. Inchhunga va luh chuan Enai chuan a lo dawngsawng tha viau a, Mawli lo rinhlelh anga a pa bo thua inthiar fihlim tum ang pawhin a lang lem lo. Zawhna te pawh tha taka chhangin a bo hma zan chuan Charles-a nen chuan hun hlimawm tak an hman dun thu te pawh a sawi thlap a, hnuchhuitu pa chu a lo chhawn tha viau mai. Enai chuan an inkar ah engmah boruak tha lo awma hriat loh thu sawiin inhauhna pawn nei lo niin a sawi a. Charles-a chuan thenna thu rawn hrilh mah se, A chungah hetiang thil hi thlen takah chuan a rilru nawm bik loh thu leh amah zawn hmuh leh theihna a nih dawn phawt chuan engkim tia inhuam thu te pawh lo hrilh a, a ngaihven ve tak tak nih pawhin a lang. Pu Freeman-a pawh an mi rinhlelh ber hmu tura kal leh ti lo chuan a hmin hman viau mai a, amaherawh chu inchhung luh chiah kawngka bulah chuan mipa sana a hmu ta tlat mai a. Chu chuan a ngaihtuahna a tikal thui ta tlat mai. Chu inah chuan mipa dang cheng an awm lo vangin sana chu Pu Charles-a ta ni turah a ngai nghal hmiah a, amaherawh chu an en chian chuan chu sana chu uluk taka enkawl tih hriat takin a lo hnum hlarh mai a. A fate sawi danin Charles-a chu mi phuai luai ve tak mai, thil ti thlip thlep lem lo, engmah dim thiam lo ang chi hi nih hmel bawk sia, a ta chu nih hmel leh chiah lo deuh a ni. Amaherawh chu ngaihṭhat nan tal tiin Pu Freeman-a chuan chu sana chu tu ta nge tih enai chu a han zawt mai mai a, ani chuan a kawppui hlui Mikhail Shernaev-a ta nih thuin a lo chhang a. Chutia mipa dang hming a lo lan takah chuan Freeman-a chuan chhui zui ngei thain a hre ta. Tichuan, chu pa chanchin chu han zawt zui nghal a, Mikhail-a chu Russian mi a bial pahlui niin fa pawn neih dun nghe nghe thu a sawi a. Tin an inthenna a rei tawh a, chu pa chuan nupui dang neiin nau an pai leh mek tih te pawh a sawi zel bawk a. Chutih rual chuan Inhmu tawh ngai miah lo chu ni chuang lo va, a chenna inhnung motor dahna ah a car a la rawn dah thin a, chutiangah chuan an inhmuin an ti ti fo tih te sawi bawk a ni. Chuti nih chuan Charles-a nen pawh chuan an inhmu fuh ve thei tihna a ni a, a ex leh a faneihna nu ni bawk lakah chuan a thik thu lo la chhiat viau chuan thil a kal sual ve thei tih private investigator Freeman-a chuan a man thiam ta chat mai. Amaherawh chu, vung taka um zui nghal lovin New York Police Department lam an be pawp te te a, engkim tlang taka sawiin Molly te unauin an mahni pui tura an rawih a nih thu te a han sawi a. CCTV chungchang te pawh kha sawiin, tute ta nge a la tha em, video record te neih theih dan a awm ang em tih thlengin a han be rawn a, anni pawh chuan tha taka lo dawng sawngin, NIT ah pawh chuan an lo va kal ve tawh tho thu te, cctv te pawh chu chulai vela a inneitu ten an vua nih thu te an lo hrilh ve bawk a ni. Pu Freeman-a te ang private investigator te hian police te angin an duh duh an lam khawm ve ngawt thiang lo va, chuvang chuan police te thiam taka thawhpui hi an tana thain a pawimawh em em thin reng a ni. Chutia Pu Freeman-a'n thei ang anga hma lak chhoh lai tak chuan an victim Charles-a fanu Molly chuan Florida lama a pa thiannu pakhat hnen atangin phone call pawimawh lutuk a dawng hlawl mai a. Chu nu sawi dan chuan Charles-a khan a bo hma thla khat kal ta vel khan NI pasal hlui nia insawi hnen atangin vauna a dawng tih a lo hrilh a ni awm e. Anei chu a ta nia, a bansan nghal lo a nih chuan a chungah thil tha lo taka thlen tur thu a rawn hrilh tih Charles-a chuan a lo hrilh chhawng niin a rawn sawi riap mai. Chu thu chuan Freeman-a beng a ver ta zak mai a, ani pawhin a lo rinhlelh sa deuh kha a ni bawk a, Anei pasal hlui Michael-a chuan a case chhui laiah chuan inhnamhnawihna a nei ngei a ring nghet ta bur mai a ni. Charles a bo atanga ni 16 na October ni li ah New York Police te chuan NIA-in a cctv video te chu an nei thei ta a, an thil hriat thar ang ang chu Freeman-a pawh an hrilh chhawng ve zel bawk a. Chumi video pakhatah chuan Charles-a leh NIA te leng haw pawh chiang takin a lang thei a, eng eng emaw rawn khai hawiin inah chuan thaw leh nizan dar sarih leh chanve velah an lut a, Engmah thil pangngai lo leh mithan la fal deuh a la awm hran lova, inngaizawng hlim tak ni maiin an lang a ni. Hmaihpalh neih hlau takin video chu an han en zel a, a tuk ni lai ni zing dar sarih leh chanve velah chuan Enai chu insiam sain kawtah chuan a rawn chhuak leh tih a lang a, an inbul kawtah chuan dingin phone in tuemaw bia chumi hnu chuan a chhuak zui ta a ni. Chuta Enai chhuah hnu rei vak lovah chuan a inhnung lampang cctv camera ah chuan a bial pahlui an rinhlelh ber lo ni ta Mikhail-a ngei mai kha a rawn lang ta hlawl mai a. Enai te inhnung lam kawt zawlah chuan a vei tawn sek a, chumi hnu chuan a motor chuan vei hnih tlan chhuak a, a rawn let leh tih a lang bawk a ni. Amaherawh chu, a motor chu a lan kim vek thei lo vangin Eng thil tak nge a tih tih hriat thei ni chiah lo va. Mahse, chu in atanga Charles-a a chhuak lai a lan miah lo danah te, a kawta Mikhail-a khawsak dan leh a hnua ven hmanga a tlan chhuah danah te chuan chiang takin video-ah lang lo mahse, Mikhail-a chu inah chuan lutin Nungdamin emaw a thin emaw a ven hmang chuan Charles-a chu a phur chhuak niin an ngai nghet ta a ni. Chutianga ngaihdan bul fuk an an neih theih takah chuan New York Police Department lam chuan thuneitu sang hnenah NA te in hnung lama Michaela motor dah zawng zawng te chu en dik phalna search warrant an an dil ta. Chutia beisei awm taka an hmalakna phur awm tak an nghah mek lai chuan Thil pawi heavy bawn tuar turu lutuk a thleng ta tlat mai. Kum za tel dan a thleng thin ruahpui vanawn nasa mangkheng Superstorm Sandy an tih chu a lo thawk phut mai a, lirthei nuaih hnih leh si nga zet chu tui lianin a chim ta pung mai. Chung zingah chuan Michaela lirthei hnuchhuituten en dik chak a an thlir an thlir lai te pawh chu a tel ve tlat mai a, tui lianin a duh tawk a a nuai chuan evidence te mai mai chu a tleng fai hneh turu dawn tih a chiang reng mai a, Michaela chu pawi khawihtu lo ni ta teh reng pawh ni se, a nem nghehna tur court ah chhawp chhuah tur an nei miau loh chuan thiam loh chan tir chu sawi loh man pawh an man thei dawn lo tihna a ni a. Hnuchhuitute tan chuan Super Storm Sandy chu a huat thlalawm dan a thuah hnih hle a ni. Hun leh tui lianin tuma nghak lo an lo tiang deuhin tui lian vang an buai luih luih lai chuan hun leh ni pawh liam ve zung zung a, hmasawnna thar pawh awm hlei lovin thla nga zet chu a lo vei leh ta der mai. Charles-a pawh a chanchin hriat tur awm lovin a la reh vang vang reng a, a thih leh dam hriat a ni lova, rilru fim pu thei chin erawh chuan nungdama hmuh leh chuan in beisei chiah tawh lo. Freeman-a pawhin Molly-te unau chu tlang taka thil hrilh mai thain a hria a. An pa chu nungdamin an hmu leh tawh lo a nih pawhin thil awm dan chu pawm thiam tum turin thu a rawn ta tawp mai a, Finfiahna la awm chiah lo mah se, an pa chu thi tawh anga ngai mai tur leh a ruang pawh hmu lo thei dinhmuna an din hial thu te chu tlang takin a hrilh ta tawp mai a ni. Amaherawh chu, a fate tan chuan thil pawm nuam leh awlsam a ni mawlh lo va, an pa leh an thian nikawp an kungpui ber chutia chin hriat lova han liam mai tur chu pawm thiam harsa an ti tak zet a ni. Mikhail Shernaev-a chu rinhlelh bulpui ber chu la ni reng a, thlipui thawkin tuite chu lo lian kher lo se chuan a man pawn man tawh mahna, amaherawh chu han reh chhuah nalhna chhan tur evidence an nei thei rih tlat si lova, chulai tak chu an mut tan lai ber chu a lo ni ta a ni. Police lam pawhin a case chu ngai pawimawh tawh viau mah se, mibo case ang bakin an la ziak lut thei bik lo va, a thi tih finfiahna emaw, hliamna taka tuar tih emaw tal pawh engmah nem nghehna a la awm tlat lo a ni. A ruang chu sawi loh a thisen chhuak tak ngial pawh hmuh tur a awm lo va, motor a an phur liam lai ka hmu han ti tur tal te chu awm se chuan an rinhlelh Michaela chu rukbo case ah an man ang a, engtin ten emaw an dawp chhuak thei mai thei a, mahse chutiang lam reng reng hmu emaw hria emaw an awm bawk si lo, hnuchhuitute tan hian chet a harsa hle a ni. Chutiang boruak karah chuan Private Investigator Freeman-a chuan ngaihtuahna thar a han hmang a, an case chu mi tam thei ang berin hria se, sawi tur nei tute emaw tal an awm mai thei asin tiin an case chungchang chu TV lama tihchhuah rawt ta tawp mai a. Charles-a fate pawhin an lo rem tihpui ve bawk a, tin a bialnu Enai pawh khan an ruahmanna chu lo thlawp ve bawkin hma an an la chho ta. Tichuan, an case chungchang chu mipui hmuh duh tur zawngin documentary an siam ta a ni. A thupuiah pawh pathlawi bo dan phena thuruk inthup te pawh an ti ve ni mahna, beisei ang ngeiin mipui ngaihven a hlawh ta hle a. An documentary siamah chuan Charles-a bo dan te, mahni na tlan bo va niang tih ngaihdan awm thei te pawh tifiah nghal turin motor pawh ken loh dan te chu a bona hmun ngeiah tilangin chiang takin an entir vek a. Amah hmununung bertu enai ngei pawhin an thil tawn chu a sawi vek bawk a ni. Chuan video siamah chuan enai chuan Charles-a chu a hmangaih tak zet thu leh inneih te hial an tum thu te a sawi a. An inhmuh hnunun ber chu hnathawk tura a chhuahsan tuk chu nia sawiin, chumi zing chuan chahbi hnutchhiain a kalsan mai a, a va haw chuan a lo awm ta lo mai niin a sawi a ni. A chhuah dawn chuan khum a thlep fel em tih zawhna chu engmah a chian tawh loh thuin a chhang a. Amah kawmtu chanchinbu mi Christopher Heath-a chuan Michaela chu a inrawlh a ring hrim hrim em tih a han zawh chuan engmah chutiang inhnamhnawihna a nei loh thuin a chhang a. Chutianga a inhnamhnawih lo a han tih nghal mai danah chuan a bial pahlui chu hum tumna nei niin a hre deuh tlat mai a, a mize dang sawi thiam chiah lo te nena a han hmeh bel phei chuan rilhlelh riauna a nei ve tho mai. Tin chu mai ni lovin, chanchinbu pakhat dang leh chuan thil ngaihven hlawh deuh maiin an rawn vawrh chhuah belh leh ta nghal a. Anni chuan Charles-a bo hnu deuh lawk khan Anna-i leh a bial pahlui Michaela te chu an inkawp leh tawh niin an chanchinbu a han ziak chuai chuai mai. Chutiang a nih leh tak zelah phei chuan amah tak chuan pawi a khawih lo a nih pawhin Michaela chu hum duhna chhan tha tak a nei nia mi tam takin an ngai ta. Molly te unau ngei pawh chuan Anna-i leh a bial pahlui te chu an ringhlel tak zet tawh a ni. Charles Butler-a bo thu chuti tak maia a tlang than takah chuan Thuneitu lam pawhin an ngaihven thar lo thei ta bik lova, New York Police Department chuan an detective chhuan vawr Constantine Papadopoulos-a chu chu case chhui tur chuan an ruat ve ta nghal a ni. Ani chuan NI chuan inrawlhna a nei em tih tih chian chu hna hmasa ber turah a ngai a, rinthu sawi mai mai ni lova pawikhawihna a tel nge hriat ruk a nei ringawt tih te pawh tih chian tulin a hria a ni. Tichuan, Enai chu thu zawh fiah turin han ko ta a, ani pawh hnial lem lovin tha takin a rawn kal ve mai a, zawhna vel pawh tha takin a chhang a, a fel vei reuh phian mai. Charles-a chunga thil thleng chu amah ngei pawhin hriat chhuah duh ve tho tih sawiin a theihna zawn apiangah pui inhuam thu thlengin a sawi a, han rinhlelh chiam pawh chu a har leh tan ta tlat mai. Detective Constantine-a chuan Michaela nena an chungchang chu a han zawt kai zel a, a sawi dan chuan Michaela nen chuan Russia rama intawng an ni a, fapa pawn nei nghe nghe a, amaherawh chu mi ze inmil lohna lai an ngah mai a, Michaela chu a thik thu chhiain ho deuh deuhah an thu inhmu lo fo va, an inthen hnuah pawh thik neuh neuh a neiin thil eng eng emaw la zawt fiah fo niin a sawi a. An inthen hnu pawhin midang a kawp dawn chuan a la thik reng a ni awm e. Michaela chu Charles-a bo thu-ah chuan a inrawlh a rin leh rin loh zawhna chu a rin loh thuin a chhang a, chutih rual chuan a rilru chhungril zawng zawng chu hriat bik loh thu a sawi ve thung a, a intlawh khalh thiam ve viau niin a lang. Mahse han rinhlelh viau dawnin Enai chuan dawt a sawi leh sawi loh en dik pawh a cho thlap mai a, Chutianga polygraph test an tihna result a rawn chhuah pawh chuan dawt a sawi lo niin a lang leh bawk a. Tichuan, ani chu a fihlim ngei niin a lang ta a, rinhlelh lisa tang pawhin a hming an nuai reh thei ta a ni. Hnuchhuitute chuan chhui zui tur an dap chhunzawm zel a, chutih lai tak chuan chanchin thar an dawng leh ta hlauh mai a. Tun tum chu suspect leh evidence tih lam ni lovin ruang chhar thu a ni ta tlat mai. Chu ruang chhar tupa chu sangha mantu niin mihring tlawh pawh lutuk lohna laiah a lawng khawl a che hlauh mai a, vau kama inkar kaiin a buai khawp mai a, chutih lai tak chuan ruang chu va chil chhuak ta mai a ni awm e. Chu ruang chuan mi bo Charles a ni thei an hriat avangin hnuchhuitute chuan an an bawh zui nghal chuk chuk a, a dna endikna result a rawn chhuah chuan an rin ang ngeiin Charles Butler-a ruang chu lo ni ngei tih an finfiah ta a ni. A bo atanga thlariat zet a liam hnuah Charles Butler-a ruang an hmuh thu chu a fate an an hriat tir a, Dama hmuh chu inbeisei lutuk tawh lo mah se, a tak a han thlen meuh chuan a den nat dan a nep chuang lo va, chutih rualin a ruang pawh hlawm lova awm ngawt ai chuan hmuh chhuah han ni ta chu lawmawm lama ngaih theih ve tho awm e. Tin hnuchhuitute tan pawh chet lak a ti awlsam ngeiin a rinawm a, A thih dan chu thih pangngai a nih loh avangin tualthah case an ziak lut thei ang a, a case pawhin ngaihsak a hlawh leh zual ngei dawn bawk a ni. An beisei ang ngeiin hmalak a awlsam sawt ta reng a, Michaela ngei pawh chu biain Charles-a bo thuah chuan rinhlelh kai lova awm theih nan polygraph test nei a remtiam tian an zawt a, a ruang an chhar thu erawh an la zep rih tlat a ni. Ani pawhin hnial hauh lovin ama duhthlanna ngeiin polygraph test ti tur chuan a rawn kal ve mai bawk a. Station a rawn thlen chuan a chezia leh tawngkam a fel fai viau a, hnusuitute chu pui a chak hle ni hian a lang a. Palian lampang veteran futsal khel rual vel tur sam uk khek khawk hi ni a. An tih dan thin pangaiin polygraph test an tan tak tak hmain a tihpuitu tur Detective Constantine-a chuan zawhna awlsam teh te'n an zawt hmasa a. Chung zawhna in a tum ber zawk chu an mi exam tur chu hlauthawng miah lova siam a, inkawmna boruak tha tak siam hmasak nana an ti a nia. An mi en dik tur thlamuang taka awm tir hmasak chu a tul hle reng a ni. Hnuchhitupa chuan Russia rama an awm laiin khawi lai takah nge an awm thin, eng hna nge thawh thin, engtikah nge US a rawn pem luh tih vel Mizo talk show a zawhna tlanglawn te te ang chi khan bul a han tan chho phawt a. A awm a nuam ta deuh nia hriat hnuah an case lam chu a han hawipui tan ta a ni. Charles-a chu a hriat ngai mi ni hrim hrim em tih zawhna chu a la hriat ngai loh thuin a chhang a. Annie chuan ngaihzawng a nei tih chu a hre ngei a, tunge a nih tih erawh a hre miah lo niin a insawi ve tlat a ni. Amaherawh chu Detective Constantine-a hi mi na mai a ni lo va, trick thul khung fahrah te te nei ve teuh mai a. Tichuan le, chunga tactic ruah tham loh zinga pakhat chu a han apply ta a. Engmah sawi hmasa lovin Pu Charles-a ruang an chharna hmun hmain ziahna chiang zet mai chu a hmaah chuan a han pharh thut mai a. Chuta tang chiah chuan Mikhail-a chu hmuh theihin a danglam ta chiah mai. A hmel chu chawp leh chilin a lo dur nghal khup khup a, a hma pakul ruih mai kha a awm hle hle thei tawh lo. A hmelah a hlauthawng tih a hriat nghal a, chu sak face tak mai chu hnuchhuitute tan ve thung chuan hmuh a nuam em em tawh mai a ni. Michaela chuan a thusawi dan pawh chawp leh chilin a thlak nghal a, a hma Charles a hre ngai lo nia insawi si kha a lo hre na meuh mai. Anna-i chu a la hmangaih thu te, amah hnim hnai apiang chu a la thik em em vek tih te inpuang ta rup mai a. Khami zing pawh khan Enai inah chuan a kal ngei a, hnathawkin a chhuak tih a hriat chuan inah Charles-a chu a awm dawn tih a hrethiam nghal a, chhuah chhal pa han vau deuh hlek tumin a luh chilh ta niin a insawi a ni. Tichuan, Charles-a chu an sul hnute hrilhin Enai chu la hmangaih thu leh lo inthiar fihlim mai chu a tan a that zawk tur thu a hrilh a. Mahse Charles-a chuan chuti maia bansan chu a lo tum bik aw zawng lo mai a, tawngkamna tak taka inchhangin tumaiin an boruak a sang ta viau a ni awm e. Michaela chuan ngawi tura tih pawhin Charles-a chu a bengchhen zui zel avangin a hnek ta bur mai a, chutah choka dawhkana chemte chu banin a vit ta mai a. Tichuan, a thinrim a kal tluang laklawh tawh bawk nen, a bialnu hlui bialpa chu rek hlum zui ta niin a insawi. A thil tih chu Anna-in a hriat a hlauh em avangin a hnu hma zawng zawng chu tifai vek a, chumi hnu chuan a ruang chu phur chhuakin an chhar takna hmunah khan a va thukur ta niin a insawi a ni. A inpuanna chu chiang viau mai a, engmah han rinhlelh tur awm lem lo. Chutih rual chuan hnuchhuitute rilrua zawhna awm pakhat chhan lova la awm tlat mai. A phone a lock tlat chungin engtin nge Charles-a phone atang khan midang a biak theih tian an zawh chuan, A har lo e mai, sim card ka phawi a, ka phone ah ka vuah mai alawm, a ti sam leh et mai a, a awm ang leh thluam mai. Tin a chet dan pawh chu sawi fiah chhunzawmin, chuti tak mai a chet a rapthlak chhan chu eng eng huai emaw-in amah chu a thunun tlat niin a insawi a. Amaherawh chu, huai tih lam chu Jeronimo investigator te tuipui zawng a nih loh bakah court hma pawh insawi fiah nana hman tlak a rinawm chiah lo bawk a. Ramhuai pai leh pai loh tena ramhuai tometer te tal awm se chu a zia deuh mahna le. Tichuan, Michaela inpuanna chu finfiah turin hnuchhuitute chu Anna inah chuan thisen leh dna sample vel enfeiin an va kal ta nghal a. A bik a siam torchlight nen thim hnuai an an beih chuan thisen cham bang tlem tei choka chhuatah chuan an va hmu chhuak ta ngei a. An enfiah hnuah Charles Butler thisen ngei a ni tih an finfiah leh ta bawk a ni. Tichuan, amah ber a inpuan tak avangin. Polygraph test pawh chu nei a ngai ta lo tihna a ni a. Dan anga tihfel ngaite an tihfel hnuah court a harsa taka inbeih chiam pawh ngai lovin a hremna chungchang chauh an khel tawh mai dawn niin a lang ta a ni. Amaherawh chu, thla hnih thum hnu velah a inpuanna hmasa kha sutin Michaela chuan a thusawi a thlak danglam leh ta tlat mai a. Chuti lo ni takah chuan court rorelna puitling a kalpui a lo ngai dawn ta tihna a nia, evidence hmanga tan in lama nawr liam a lo ngai dawn ta a ni. Chutiang a nih takah chuan an bialnuin ṭawm a ni ber ang chu, Anna-i chu a ral bang thei ta bik lo va. Dangdai deuh maiin misual rinhlelh lam leh a tuartu lam chuan an aiawha thuhretu a ding turin an ngen ve ve a, mahse, A hma Michaela lo inpuanna video an an entir chuan prosecutor lam Charles-a te lam tana thu hretu a ṭan chu a thlang ta zawk a ni. Enai hian Michaela hi eng vanga la ṭan deuh tlat nge a nih tih zawhna a awm thei a, Michaela hian a bum hneh ve pakhat bawk niin a lang. Enai hnenah chuan a sahimna ngaihtuah sak avangin amah lo inpum pek a, hmangaihten malsawm nan chan theih nan hmangaihtuna tuar a ṭul si ṭhin tiin A tan ai zel tang angin a lo insawi daih mai a. A lo hrilh dan chuan Church a thattu ah chuan police ten amah enai chu an ring hlel a, a nia tan ai chuan tiin amah Michaela chu dawtin a inpuang ta niin a lo insawi vel ham ham mai a. Chuvang chuan enai chuan inthiam lohna leh a lakah bat nei nia inhriatna lian tak a neih phah a. A theih chhung chu hum let ve tum tih vel a lo ni nuaih mai a. He pa hi kan nghawk irh pawp dawn emawn le? Tichuan, September ni 24 kum 2016, Charles-a thi atanga kum li zet a liam hnuah court thutuna chu puan a lo ni ta. Michaela chu dam chhung thleng a tan tir theih turin a rel a, a tlem berah kum 25 tal a tan a ngai ang a, chumi hnu chuan parole a chhuah a dil thei dawn a ni. Parole a chhuah chungchang i video hmasa lamah khan zawn a awm deuh a, a tawi thei ang berin sawifiah han tum dawn ta ila thawm e. Ram hrang hrangah kalpui dan inang lo a awm zeuh zeuh mai thei a, tuna kan case chhui lai leh kan sawi tam ber USA ngeiah pawh khuan state zawng zawngah a inang diak diak lo mai thei e. A tlangpuiin parole a chhuah tih chu a hremna pui ber a zawh hma chhuah tihna a ni deuh ber a, Dam chhung lungin tan tih kha a hremna ni mah se, court thuremna ah parole a dil theih hun tur a tel chuan, hun tiam a tlin chuan parole a chhuah dil thei anga an dil avanga pek ngei ngei tur tia rawh a awm chuang lo. An tan laia an nung changin a zir lo emaw, pawikhawina danga man an lo ni tawh emaw te nih phei chuan parole a chhuah leh chhuah lova awmzia nei thui thei viau a ni. Tin parole phalsak an lo nih pawhin an nungchang enthla rengtu tur parole officer ruat an ni thin a, anni chuan duh hun hunah sawi lawk lo pawhin an inah an en dik thut thut thei a, ruihhlo lo khawih emaw, ralthuam kawl emaw, parole dan bawhchhiatna thil hrim hrim an lo ti nih chuan an chungchang rel that leh thei nia, khuahkhirhna nasa zawk hnuai dah leh zel lama thawn leh nghal thlengin an chung thu rel theih a ni. Parole a chhuah laia thubuai danga man nawn te, ruih vanga man tawk leh te, a huna parole officer hnena in report loh te hi parole bawhchhiatna common zual thenkhat a nia, chutih rualin pawikhawihna rapthlak bik te, vantlang tana hlauhawm thei tura ngaih mihring ang chi te hi chu parole an dil pawhin phalsak lo an nihna chance a sang bik thin a ni awm e. Eng pawh ni se, Michaela chu kum riat vel a tang tawh tihna a ni a, a rei lo thei ang ber a chhut pawhin kum eng emaw zat chu zel chawl a bar dawn a, a rawn chhuah meuh chuan a zal te pawh a zal ve viau tawh mahna. Charles Butler-a fanu naupang zawk Margie hian a pa boral chu a tuar a hle mai a, anxiety leh depression te neiin zu ah a tuan a, a thihpui hman lek lek a ni. Chutia nun buai taka awm lai chuan amah hmangaihtu a tawng hlauh mai a, a ni puihna avang chuan kawng dik zawiin pasal atan a nei zui ta nghe nghe a. Amah ngei pawhin a pasal hmangaihna avang chauha dam khawchhuak thei a nih thu sawiin, A ni hi tawng lovila chuan he khawvelah hian ka awm tawh lovang, a ti hial a ni. Pu Charles Butler-a chuan hmangaihna a thihpui a, a fanu erawh chuan a dampui ta thung tih te pawhin kan sawi thei ang chu. A mak a ni, hmangaihna hi. Aw le, Geronimo investigator te ka hmangaihna cheu leh ka duhsakna cheu chhan let nan kan merchandise Geronimo bungraw hrang hrang a tira kan sawi te kha min an dawr ve chur chur teu khai. In zavaiin tuk chhuah nuam chawi tui mut tui mang tha leh vek. Ule.